lal tin khu mi tual lo thian Christian lo number za thum som li pani ante Chhandamna kawl eng so ti kha athunan hi ka samai thiam lo atia an salokila thaw me chang khalle thunon in saila ente Chhandamna kawl eng so atwam vele lei mun ting re ma se I u nau tam tak te san tin waya an la leng si kala en tiro kala en tiro san tin waya an la leng si kha khani a Phuahtu hi Upa K Saibela ania a Phuahtan hi athunon hi har deuh hle khania kala en tiro kala en tiro swal thim noya an la leng si tuna han kama sa khan ka sadik chia lo mai theya fa re do ti ania fa mi re do ti ol khop me ya oi khatin salyang ente Chhandamna kawl eng so atwam vele lei mun ting re ma se I u nau tam tak te san tin waya an la leng si kala en tiro kala en tiro san tin waya an la leng si ti hani du tok phot me ang ap asal fa ne khan bu nen khan lo en mil khan a hriat thei mai o me Christian lo number za thum som li pani ente Chhandamna kawl eng so ti khani